Kiple Stacy ta chu chung ko te an din chho ve don awangin in leitur zong in Ohio lama an boi le maya ti chuan an in du zong takte an mu thei ta ka wangin an lim dun nu pa le a chu in chu in upa ve to tak mai ama ro chu thar thataka siam thom that le hi nia thil tu lang ang te ti felin poisa te ain lan fel nu chuan arang theng bera lu lu tumin anin buat saya ti chuan an lu ni chuan Stacy chuan anu chu bia in kar kha chung vel chu ron pui ve tu le anin thar ter mu pui ve tu rin nge na Stacy nu chuan chu tianga fanu te na in lo nei ve ta chu ti in engma chhon lam po siam lo chuan ari apui ta a ti chuan san khan na chu lim takin an mang hawani atu ka chuan in thar lo lim ten an ni awangin Kiple Stacy chu chung ko mamo tur te le bungra mamo tur te en fel turin bazar turin chok du na anu ne na chuan amalo mai tur le engamo aomani chuan phone mangalo contact mai turin anin thrila ti chuan kalsana Stacy nu chuan afa te chung ko chungchang te chu thian te bula shrilin phone mang chuan a thian te nen chuan anim bia chu tian im biak lai tak chuan kongka chu ring deuh mai ronin khari a hreta atan tira chuan ngai that lo na pawh nei lovin a fa te chuan engemaw thei ngilan dei nga non let le nge mani o ti in kongka pui lampang te chu an va ena amai ro chu tu ma an lo lovani ti awang mu chuan angai a thata chi alawa amaro chu engma soi chuak lem lo chuan badroom lama imbual turin a chhosan ta zoka chutia imbual zo lim chu angai te bokin kongkaring takmaya in khari hi a hrilea rang theyang bera chukla in kongka puilam pangchu suk en fel le ngala amarus tu ma an lo le lo ti chuan ngai thazan lo chuan afa te lo ho hun chu sitting room lama chuan ang hak ta ni afa te chun lo ho a anon thlen ve le athil ton chungchang te chu hril fi in afa te nen chuan in an soi howa kipa chuan in uluk zoka in te chu en thlak camera te fita han en fel thani a hriat awangin arang theng berin paranormal lampanga thil chui mi te ko khomin tiang chuan ina chuan camera mun tina an fita ti chuan zingan tho an camera footage belan an check chu heng thil te hi an mutani ti chuan an thil mu te wang chuan paranormal lampang team te chu an thil hriat le an thil mu te chuan a thawng hle mai a an thei angangin chu in chu engtia lo din nge ni a in nei tu masa te hian thil ton ten nei em tia anan chhui chian chuan he in hi mi hne na voi tam tak hran lo ni to thinin in nei tu te hian an chua san zel thin hi lo ni a ain nei tu masa ber lampang anan chui chuan he in hi sang ka chukwa som thum le pariata Henry te nu pa in an din len sak alo ni a an ni nu pa hi sipai lampang an ha thok ve ve ni in Henry sipai ni a an nu hi medical team lampang a thok ani nge nge a ti chuan sang ka chukwa som thum le pakua in do pui pani na aro in tran ta ka wangin an nu pa chuan in do na muna an buai thei le a an pa chuan
thei to pa an ramta na ral te bein ni tin mai ral be na muna akal thina an nu po chu an in dam lo te liam te en kolin tiang chuan an hun an mang thina ni ni khat chu Henry chu van duai ta lovin melma te silai mu chu adong fu ta a ti chuan amuna aboral zui ta a an nu hian a tur thiam lo hle a anuwa an ina let le anuwa po an pa chu ron let le turang te anga in an thenom khoveng te pona mak an ti khopin an pa thina chu na ngong em maya tiang chuan an pa ngak reng in tar ani thlengin un amang liam ve ta ni